Mizo Thawnthu Zawngte pipu uai man lai hian Zawngte hian pipu thadeu asuya awai then nala lim takin a pipu uai hla asa a thli te sang phen chim thli sang phen mar thli sang phen thli te sang phen ti na zaira rata chutia lim taka uai then nal lai chuan savom hian azairi chu alo hria tunge pipuleng zai sata chule tin aron zonga Zawngte pipu uai lai a hmu chuan Zawngte kalo uai ve ange atia Zawngte chuan hnial ngam si lova ole kapu uai nang che ma se a hrui hi arin omemo ka han enange atia chunglama alon chowa pipu hrui chu a han se rek ta a adu to ka a se rek nu chuan kapuvom uai to ro le atia savam chu a han uai ta a Zawngte pipu uai hla chu a han save a thli te sang phen ati man chowa a then san lai takin pipu hrui chu a chatta atlarita dum maya Zawngte chuan a thi nge aringa alom hle maya atlan honga bu ho pa chuma asa eitumin man mo bakle kin atlan thla a savom tlak na lai azuk thlennak chuan savom chu alo la thi ozong lova thinrim deuh hian alo thu to lur maya savom chuan Zawngte lohote dek dok che hianin enga nge mi han bum te chai chule atia a ang murwa savom chuan Zawngte kha ral te kha dek doka a han tia Zawngte chu fingtereng reng ania savom thinrim a hmu chuan e kapu nang le ke chu in mel ma thei kan ni hleinem inat karinga ka ngai tu chia hei ei turin bu hop ka han chum che lom ati sok soka Zawngte chuan kapuvom e nang le ke kan in ral kiel ke hla e ka bu hop hi han hop ve te atia bu hop su na tur thleng a omlo awangin Zawngte chuan kapuvom itil kha potfan la cho hi karon khor mayange atia savom chuan atil vun chu a potfan duaya chuta chuan bu hop chum hlim sadeu chu han bun nok maya savom chuan sa atilu tuka adul vun chu a han noya anoi pil ta puk maya savom thinrim chuan huk ti le zuan ruala Zawngte chu atruan arang shrima atlan che man lawa savom chuan aman man talawa man mo takin thinglera alon sok soka atlan bo ta dai alom